Pink Philip kan tia mezo chuanin sap ho chuanin dragon fruit an ti ni ei man lai mi te chuanin an thla hi pali ani hei man lai mi te chuanin an thla za dana tang hianin dragon no te mon ti wang khanin anau te hi chu dragon fruit an ti ni ka soi tu ai so lai mi so watermark ani mizo chu import sai be kan ti a sap ho chuanin watermark an ti a ti chuanin ei tuna kan om na lai hi sia kan om chuanin comment na lama te pokhan lo soi tai la hi la lun nuam don khop mai helai hi ei khi lại kan veilam in lian deuh khi ga hati high court thani nuam lem hei hi heti an pahni an fu ka an thlan za char hianin anin pol ti na ni aka hriat tur ne thelo tam tak an la om takin ti hianin an no te hi thali nuwa aron piang thina eta an oma hianin hei an nung katina an nunga hianin an tui hin paya an mak ve ko mai Pink Philip hi chuanin helai mi hi kan se theu om hei hi pui namla wartek an om takin la lo photila mi poi sei te lo oma ti chuanin hi an tram kala khi la mi poken Pink Philip lo ei ani khi nge o rul tu ha ni hi o man lo mai ang mi zo chuanin rul tu ha kan tia sa pho chuanin big python kan ti mai ta ke kalau min lao mi alo ne ai thì tu zongin vạc về lên thì phi chợ túi tắc mây ni lan nung đằng te pon tắm khop cái tổ đồn ô hết lại hiện anh lâu có mùa mi dâu cho đến tomato cần tia sa phao cho nên tomato tiền tia Greek khâu cho nên anaconda thì hi mặc vel tu Pink Philip pon tame lal pian hun champha silok na ang deuh kha ni rek mi thiam te chuanin soi dan chuanin Pink Philip ron chua to chuanin Christmas anai ti kha alange ten ti ni chu male du tok phatang